Indona ziaktu Tony Daralte a hmangaih. Hman tawh em? Rei thei bawk siah a rawn ti lawng lawng a, he nu tak hi chu ka sam ka tuai puat a, hmanhmawh zetin ka chhuak. Ka best friend Dini scooty ah chuan zei zeta chuangin kan tlan chhuak ta a. Awi enteh, nizan chu Zosap ah ka pawt leh chiam a, ka meng rei vek, ka mit a thip rap a ti mawlh mawlh. Kei chu story ka lo chhiar a, ka lo muhil daih, ka phone pawh ka charge hman lo ka lo ti thung a. Ani nen hian kum riat ka nih atangin kan inkawm tawh a, kan vengah an awm reng thin a, mahse a nu hna avangin veng thenawmah an insawn ta a ni. Kan la inkawm zui reng tho va, kan mizia a inang bawk. Mahse kan pian erawh chu danglam tak a ni. Ani a lian a, kei ka te. A hang lek lek a, kei ka ngo em em thung. A hnute leh mawng bawr vawng lah chu a hmuhnawm. Mipa tam tak it a ni. Kei erawh chu ka dep tawp. Hnute phei chu ka nei mang lo. A pawng ve det det chauh a ni. Ka mawng lah a te bawk. Nufa ni awm tak kan ni a, kan inzui ve det det zel. Ngaihzawng ni se kan induhpui tawn chauh lo chu kan ngaizawng ngai lo. Tin, Dini mi zia ka aw leh em em chu midang hriatthiamna leh dawhtheihna angah hi a ni a, ka tluk lo angreng viau bawk. Tichuan University kan thleng a, chaw kan ei hman lo vangin thil kan ei phawt. Tunah hian kan single ve ve a, mahse a nuam zawk ti tawh mai ang. B, en nghal miah suh. Sopa saw lawm ke thi raitu chu. Tih sawn a la tho eng ve em em siah. Dini chuan a rawn ti sar sar a. Ke thi chu an kawmthlang nula a ni. A rai a, a raina pa hian a nei leh duh si lo ni awm tak a ni. Dini hian a sawi ve fo danah ke thi chu a lainat leh hle a nih ka ring. A sawi zawh hnu fe ah chuan ka va en a, Awi chhe hawt, lel lul a, ngo hleng hlung si, a thak hmel tawp. Class lak lai chuan na mel lovin ka mut a rawn chhuak a, dawhkan bawhin ka lo mu thlu. Dini chuan min rawn kheuh zuk a, ka phu deuh zawk. Sir chuan a tarmit phen atangin min lo melh run hi a lo nia. Ka va nuih tlawn ta vel a nih kha. Ka ni tin nun chu a nawm tho rualin thil thleng danglam vak a awm lo chu a boring fo thin. Zan khat chu group a ka pawt hawr hawr laiin number ka hriat ngai loh hian min rawn be nawlh mai a. Hi. Hi. Group ah i va han pawt nasa em em. Haha. Nia. I mizia hi nawm hmel ka ti. A DP kan en a, wow! Amah tak tak a nih chuan a chhe lo rap mawle. Mahse keini ai chuan a u ve hmel deuh. Nuam vak chuang lo ka ti leh ringawt a. Ka lo chhiar nui vur vur zel a. A ni maw? I awm ve tih ka hre lo va. Ka awmna a rei tawh lawm. Tichuan thu ho te te sawiin kan inmang tha ta a. A hming chu Chama a ni. Sunday chawhnuah Dini te inah ka va leng a, a room-ah inkawmin a movie neih thar chu kan en pah. Ka chak ve e, hetianga inhmangaih deuh a awm hi a ti hlut a. A mitmeng nung sar chu ka va melh. Ani pawh hian keimah ang thovin hmangaih a la nei bik lovin ka hria. Ni e, kan serious lo laklawh tawh a ni. Chhas zawng ve tawp rawh ka lo ti a. Ka nei leh mai thei, mahse a la chiang lo. A chian hunah ka hrilh chauh vang che. Kan inbe zeuh zeuh a, group ah pawh khan a awm ve. Ka pawt hawr hawrna group inbun ruahna kha a nia sawi ni. Tunge a, khawi maw a hmel? ka ti a. Min hmuh tir chuan Chama kha a lo ni. Ka nui deuh vur vur. A tha dawn e, a che vak lo bawk nen. Mahse min lo biak thu kha chu ka sawi duh lem lo. A tha alawm, a fel hmel hi ka lo ti a. Ka duhna chhan chu advocate a nihna hi a nia. Tiang lam hi ka ngaisang tih i hriat kha. Ih, chuan zarkawtah an awm, an hausa rap mawle. A nih leh chuan la confirm theih chiah si loin a awm tihna a mi? Umm, a buaithlak tawp. Kan inbe ve reng bawk sia, ka sawi tawp ngam bik si lova lawm. Ka lo sawi sak dawn che em ni? A ngai aw zawng lo, ka zak e a. Kan nui vak vak a, Chama chuan min lo biak leh phawt chuan lo sawi ve hrim hrim ka tum tho. Zanah chuan ka rin ang ngei ngeiin min lo be leh ta a. Mahse sawi tan dan tur erawh chu ka hre mai lo. Dini nen khan in inhria mi a kan ti phawt a. Tu Dini a rawn ti deuh hu. Aw Ramhlun South a mi kha. E aw hria ti ila kan inbe ve thin a tinge? Ka best a nih kha aw. Anih chu a fel reuh khawp mai. Ni daih ula. He i ti ang lo em mai a. Ngati maw? I a em mai. Ka nu in min lo koh buai avangin ka reply ta lo. A tu class kan kal chu Dini chu a ngui riau in ka hria a. Chama vang a ni thei mai angem. Mood off mi ka ti satliah a. Umm, mood chhe uih lutuk zawk. Chaman bial nu a nei a, a rawn ti ta a. Ka nghing ve dawt thei, hmel a mai mai chu. A va han ler awm ve le, bial nu nei chunga hmeichhia biak reng reng. Nia, nizan khan min hrilh a, ka na ve tawp, a ti a. Nilengin a ngui, ka khawngaih reuh viau. Tihlim tumin theihtawp ka chhuah a, mahse enga ang hlei thei lo a ni. Zanah Chama chu ka va bia a. Bialnu nei chunga i va biak reng avang khan ka thiannu i tina hle tih hre rawh. I ler ka ti, ka va ti deuh hmiah. A online lawk lo va. A rawn online rualin min rawn chhang nghal. A beiseina ka ti hlawhtling thei dawn chuang lo va ni. Chu pawh ni se, a hma khan i sawi thei mai lo vem ni? Tinge va biak reng reng a? Ka thinchhia tih a hriat e. Aman min lo be hmasa zel alawm. Misual lutuk ka ni bik lova, ka lo reply ve zel alawm. A nih tak chu a, lo ti buai tawh suh. Aw le, mahse nangmah chiah ka ti buai tawh dawn che. I mawl a mi? Mawl ve e. Ka reply tawh lo. A nghal mah mah. Tlangval naupang chhia pawh a ni tawh lova, hetianga inbawl kual vel mai mai ka duh teuh lo. Group ah ka pawt a, Dini pawh a rawn nui ve leh thei ta. Ka hriatna che a rei tawh. Ka cousin te nen in inkawm ve thin avang khan khat atang khan ka ngaihtuahna i ti buai chho va, ka ngaihven zui zel che a, Dini nen in inkawm thin tih pawh ka hria. A nihna takah chuan bialnu ka la nei lo, ka lo nghak che. Hei hi Chama message a ni. Zam lo haih haih. Ka duh lo che ka va ti tawlh a. Block hmiah te kha ka duh ut ut. Mahse em a ka ti leh ta hram a ni. A hmel chu a tha chiang, a ngo hran lova a lian khawp mai. A DP a a lan dan chuan khabe hmul tlem a nei a, a inhmeh riau, a lang pa tawp. Mahse ka bialpa ni dawn chuang lo. Ka ta tang khan a hun awl apiangah min lo text ta ziah a, mahse ka chhang ngai lem lo. Eng emaw chhan zeuh chu ka nei ve tho va, mahse beiseina ka siam sak duh lo hrim hrim a ni. Ka best friend tina tu hi ka tan pawh hmel mah a ni. Kan bul tan dana fuh lo hi pawi ka va han ti ve aw a rawn tih chuan mak deuhin ka rilru a dek ve riau va. I chawh ka va ti teh ngawt a nih chu. Nula i ni tawh a, i tawngkam hi uluk ve teh, a mawi lo em mai. I thu lo bawk. Ka la thu viau ang. Duhawmnu, ka ta i la ni tho tho dawn a rawn ti a nih chu. Duhawmnu tih te, hmelthanu, te tak te, tuai mam tia min koh te hi a ching a. Eng emaw ti tak hian nuam ka ti riau. Mahse, a theih loh a ni leh kei chu. Dini pawh group ah a luang liam thin. Chama sawi chhan deuha post siam a ching. Ka lo like hmasa ber ziah a, Chaman min dawt fo bawk. Group ah chuan thian awmkhawm ang chiahin kan inkawm bawrh bawrh a. Group piah lamah erawh Chama hian a rawn beih ngawrh viau thung. Ka ning lek lek zel. Inkhawm turin ka insiam malh malh a. Dar hmasa a ri val val tawh, ka tlai tawh ang reng viau. Hmanhmawh phelengin ka chhuak a. Kan thenawmte leh kan in inkarah hian in sak lai a awm a, an sak chhunzawm rih lo vangin a ram lek lek tawh zawk. Chulai vel chu a thim deuh vangin phone flashlight ka on a, chak zetin ka kal. Mahse engvang teh kher nge mawni in sak lai chu ka zuk chhun kher a. Awi, ka thlawk lo chauh. Thenawm ten an inban rinchhan a tlangban an siamah chuan mihring a lo inkhai vu mai. Ka ṭe tuar a, ka chhun lo thei si lo. A hmelah chu ka zuk hmu chiang em em mai lehnghal. Kan venga mi tho Zotea Eddie ka lo ni. A mit chu a meng kuau a, a rap awm tak zet. Ka ṭe nasat em avangin mi an lo pungkhawm chak kher mai. Rang takin an zuk la thla a. Kei erawh ka khur zawih zawih. Inkhawm pawh chu ka thulh ta a ni. Ka inthlak lai te chuan ka khur nasa lutuk a, khumah ka han thu leh rih. Hlauhna nasa takin min uap run a ni mai. Ka inthlak zawhah chuan ka u mipa nen Zote te in singsa ve tur chuan kan chhuak ta a. Unau hi panga kan ni a, ka naupang ber dawt. Kan upa ber hmeichhia in pasal a nei tawh a. A nau chiah mipa pawn nupui neiin Champhai lamah an khawsa a. Ka u chiah mipa leh ka nau chiah hmeichhia nen ka nu leh pa te nen kan cheng ho va ni. An in ka va thlen chuan an lo che fel thawkhat viau tawh a. A nu chu a lo tap rawih rawih. Ruang lam ka zu khawi ngam tawh lo. Laklawh zetin an thuk bulah chuan ka ding zum dak a. Nula kan tam vak lo lehnghal. Chutih lai chuan ka dara min rawn khawihtu avang chuan ka phu deuh zawk. I va han dang em em ve a rawn ti thum chhak a. He pa hi chama a ni chiang mai. A mi dip a na tak zet. A lian ropui si, a dar pawh ka chen lo. Ka hlau alawm ka ti tawp a. A nui deuh sei a, Aniang, kha i hmel a lang vek alawm a rawn ti a. Thutna an lo dah tharah chuan kan thu. Inchhungte mi a? ka ti a. Aw, Zote nu leh ka pa hi cousin an nia, ka lo bu deuh nghat. Ka la pangai hlei thei lo va ni. Ka kut chu a rawn hum a, laksawn ka tum, kan inpawt titih. Hlau suh, thlamuang deuhin awm tum rawh. Thawk la la, umm, a ti deuh thlup a. Ka kut chu hum vang vang. Mahse eng emaw ti riau hian ka thla muang ve tlat. Tichuan mi an lo pungkhawm ve zel a. Kekawr nena kal ka nih avangin tlaivar dawn chuan ka inthlak a ngai. Mahse keimahin ka haw ngam teuh lo. Min thlah tur, sawm tur chu ka hmu nual a. An la buai ve deuh bawk si. Chutah ka rilru hria ni awm takin, Ka va inthlakpui dawn che em ni? a rawn ti sup a. Hnial duh viau mah ila ka mamawh bawk si. Tichuan kan chhuak ta a. Motor a kan chuan lai chuan, Awi ka hlauh zia chu, min lo melh kuau sia, awi ka mur tih pahin ka phu zuk a. Ani erawh hahdam deuhin a nui vur vur. A hlauhawm ve ngawt ang. Ka hrethiam alawm, a thla hran phei chuan aw a rawn ti a. Ngei zetin ka melh. I mawl ami? ka lo ti hlur a, Zafe in a nui zui. In kan thlen chuan ka pa pawh kal turin a lo insiam ve mek a. Ka nute bulah Chama chu ka inhmelhriat tir zawk zawk a, room ah ka luhsan daih. Ka hmai pawh chei tawh chuang lovin ka thawmhnaw ka thlak a, keimahin ka awm tih ka hre chhuak a, ka hlau thar leh. Hmanhmawh zetin ka che sawk sawk a, ka chhuak leh ta a. I hlau a ni maw? I va rei lo ve a lo ti nghal a, ka nui tawp. Tichuan thingpui te chu kan han in leh rih a, ka nu leh Chama chu an titi thei phian. Ka nu lah a lo tawng duh ve ang reng bawk nen. Dini ka call vat a, Zotea te nen lo inthenawm ve reng tawh an nih avangin a rawn kal ve dawn a ni. Tichuan kan lo nghak ta a. A rawn thlen a cham a, a hmuh chuan a bo deuh hu mai. A mitmeng a zawhna chu nakin a chhanah ka ti a. Tichuan kan chhuak ta dial a, a scooty erawh a dah. Eitur leiin duh em? Cham a ni. Umm, ka lo ti vat a. Tichuan Dini nen kan chhuk a, kan va lei a. Tawng a chak tawh tih ka hria. Mahse ka mitmeiin ka khap zel. A hmel erawh chu hlim. Mahse kei erawh ka lo buai ru viau thung. Engmah hre ve der si lo. Mithi inah pawh chuan kan thu ho zel a. Dini chu a laiah ka thut tir lui tlat. Chama lungawi lo hmel chu ka nuih ru tut tut bawk. Mawng a kham duh bawk nen an inawm viau mai. Zawi te tein Zotea ka hmuh vel dan chu ka hrilh a, a hlauh ve hmel khawp mai. Chutih lai chuan ka phone a rawn ri a, hmel a mai mai chu min rawn call vel a nih chu. Ka reject a, WhatsApp ah ka lut a, a message a lo lang nghal a, thuk ru titiin kan chhiar hram. Ka bulah thut ve mai tur che a nia, i plan ve hi ka duh bawk lo a rawn ti a. A number hi mawl lian a tiin ka save a, Muselang chuan a duh lo ve chiang ngawt ang. A hlim em hi be tha rawh tiin ka reply. Beiseina ka siam sak duh lo, nangmah lawm ka duh che. Sawi tei vet suh i ninawm. Ka haw dawn ka hah. Ka reply tawh lova. Zai a har si thu an sawi sek. Mitthi lumen hi thil nuam zawk zawk chu a ni lem lo. Mahse Mizo nunphunga thil duhawm tak erawh chu a ni lawi si a ni. Zing dar khat vela ei tur an rawn sem a, kan ei ve lo. Thingpui erawh chu kan in a. Tichuan kan chhuak a, zunram te kan thiar. Naktukah zin ka ngai sia, ka haw san mai ang cheu aw, Chama chuan a ti a. Dini hmel ngui rawih chu ka hmu thei. Kei pawh thawh hma ka ngai sia, haw ve mai ka duh. Bi, i thinrim ang em? a rawn ti ve nghal a. Rim lo ve, a rei tawh dawn chuang hleinem, ka lo ti vat. Cham, min thlah mai rawh aw, scooty chu awm rih mai se, a ti zui nghal a. Chama hmel dur deuh khap chu ka melh ru ve reng a, a phur lo tih ka hria. Dini pawh chu mak ka ti ve deuh reng. Tlaivar turin a rawn chhuak ve reng sia. Cham a haw vanga han haw ve leh ringawt chu. Mahse, lungawi lo angin ka lang duh chuang lo. Chama chuan min lo melh a, chutah a mitmeng chu ka hre reng thin. A bialnu la ni lo mah ila a mitmeiin min rawn tlat. Kei pawh chu ka lo bu deuh nghat a. Tichuan an haw ta a, ka ruak huai mai. Lalkawka te ho bulah chuan ka thu ve ta ngawt a, ka mu thlu zauh zauh. An haw atanga rei vak lo a an pahnih message ka dawng nghal. A cool tawp, ka duh telh telh, a polite si. Motor atangin a chhuk a, kan varanda thleng min thlah thlap mawle. Ka â lo chauh. Chu chu Dini message a ni. Ka thaw deuh halh a. Ka chhungrilah hian eng emaw a awm chiang. Mahse ka sawi thiam si lo. I plan a flop aw. Lo kal leh mai ka duh e. Dini haw tawh tho bawk sia. Hei hi Chama message ve thung a ni. In va inthlah tha thei maw ka ti a. Deuh kher a che a. An varanda thlengin i thlah thlap a, i fel thin. Ka sawi loh tawp tur ka sawi. Ka thik thu a ni tawh hei chu. I thi ka ni maw? A ti vang. A reh daih a, ka text tawh awm bik lo emai. B, Chama nen khan engtin nge khatia in lo awm dun thei a? Hria angin i awm ngai bawk si lova, Dini chuan a rawn ti a. Dawt tlem phuah belin ama tana bei anga insawiin ka type a, a awih khawpin ka hria. Zai ta che, ka beng bulah chuan a rawn ti sup a. Ka hmuh thut avang chuan ka au tep. Ka ka a rawn hup a. Kan thutna hi a hnung bawk a, min hmu thei an tam vak lo. A rawn kal leh nih chu mawle mawl lian a hi. Chutah pawh tawt chung chungin ka thutna a rawn pan leh. Dinin a hria ang tih ka van hlau tak. Ani nen chuan zan kan tum tawi ta a. Thil hreawm zawk zawk chu a ni hauh lo. Zingah hmun te ka phiah fel hnuin min thlah haw leh ta a. Hlau miah suh. Mithi hlauh te chu mahni inhremna mai mai a nia. Tikhan tui takin i va muhil dawn nia a ti a, ka chau khawp mai. Khawhar in lenna ah pawh a rawn kal ve zel a, Dini pawh a rawn lang ve zel bawk. Awmkhawm lai chuan thian inkawm angin kan titi bawrh bawrh a, kan rilru erawh chu a dang theuh si. Ka inthiam lo va, ka in ngei bawk. Ka rilru a cham a, a len ve tak deuh avang chuan Dinila in ka lakah beiseina a nei sang si a. A beisei ti sang tur thil han hrilh tur lah ka nei ngai bawk si lo. A va han hahthlak tak. Dini ka hrilh tawh mai dawn aw, a rawn ti a. Awi, ka phal loh zia chu rapthlak tak a ni. La in ngaizawng lo mah ila Dini hriat ka duh lo hul hual. Min lo be ve reng bawk sia, a khawngaihthlak alawm. Duh ve mai la, enge? A theih ngawt bik loh, ka duh hmasa tawh che alawm, a rawn ti bawk si. Ka duh ve chuan loh che hi. Hey, min duh tawh reng aw. I sawi hreh mai mai anih kha, Dini vangin. Ni e, a sawi dik tlat. Ka awmdan hi keipawn ka duh lo, nuam ka ti hek lo. Ka thiannu Dini lakah chuan ka inthlahrung ngawih ngawih a, hmel a vang vek a ni. Tlawngah kan kal dawn a, Dini chuan a lo sawm ve chu niin, ka kal ve dawn avangin a lo aw ve ngawt leh nghal. Ka ning a, inthup a ngai bawk si. Kan thian dangte pawh chuan an nel nghal em em a, amah felin mi kawm a thiam si. Tin, a hna vang hian mi hriat a hlawh ve zek a. Ka thiante pawh chuan an lo hre fur tawh. Tun tumah hian Dini bialpa angin a lo kal thung. Tui kan chen lai chuan thla a lo la mawlh mawlh a. Dini chuan a zui zel a ni tawp mai. Ka hmu kham tan lek lek nia mawle. Chuti em em chuan a lo duh a, chuvang chuan inngaizawng chi kan ni lo. Kan inthian thatna a chhe thei tlat. Tui a rawn cheng ve a, kan hlim hlawm kher mai. Beer an in sap sap a, keipawn ka keng ve ran. Mahse ka la hawng lo thung. Khawi ka lo hawng ang. Ka thiam ve reng. I thiam lo ka ti lo, khawi a ti hmuk a, ka pe ve mai. Mahse a hawng dawn emaw ka tih laina paih daih nia mawle. Hmela leh ka ti tuar a. Bialnu beer in ka duh lo. Huh, ka hah he pa hi. Tui pawh ka cheng peih tawh lo. Ka lo thlir vel mai mai a. Dini chu a bulah a kal ve zel a. Tui chen te pawh chu an inzirtir nasa. Ka lo ner sawk. Ka rilru hi ka duh ta lo hle mai. Thikna ka nei tlat chu. Min rawn en ve zauh zauh tih pawh ka hre reng. Eirawng ka bawl ta daih a. An rik nuai nuai avangin ka va tlan vat a, tui tlan awm chiang. Dini a lo ni, ka rei. Rang takin ka va tlan phei a, ka va hleuh pap pap a, mahse Chaman min hma khalh. A va chhar a, a zawi nguai mai. Mahse a thi lo tih ka hria. A ka ah ka ham a, a pumah ka nem sawk sawk a, a hnung zangah nen a rawn harh ve leh ta mai bawk a. Changtupa in changtunu a chhan chhuak a va han ropui em! Lalte te a rui pheng chuan a rawn ti lawng lawng a, an nui dar dar mai. Chama nen chuan kan inmelh kawk a, ka mitmeng a chhiar thiamin ka ring. A mitmeng erawh a thuk lutuk a, ka pawh pha hauh lo. Chaw kan ei laiin, Awi mate, Chama hi ka tan a hlu zual tawp. Ka dam chhungin ka rul zo tawh lovang, Dini chuan a ti a. Chama pawh chu kan bulah a thu ve reng. Khangte chu tu pawh ni se kan tih tur alawm. A ho lutuk. Inrulh chi pawh nih loh kha, Chama chuan a lo ti vat a. Kei erawh ka ngawi reng thung. Ka mawl aniang, sawi tur ka hre lo. Chaw ka bar mawlh mawlh ringawt. Haw lamah chuan Puia karah ka chuang a, ka thei tawh lo va ni. Rilru i pik reng reng leh inthup chunga kar a chuan ho kha. A lungawi lo tih pawh ka hre reng. Mahse ka chuang lui tlat si. Dini nen an pahnih chiahin an haw dawn. Bi, ka lawm e aw. Dini a ni. Chance ka siam saka a ngai tih ka hria. Ni e, a pawi chai lo. In ka thlen chuan ka inbual sawk sawk a, ka mu daih. Ka chau lutuk a, ka lo muhil. Ka phone ri in min ti harh a, kan en chuan chama a lo ni. Lo len ka tum asin. A, ka chau em mai, ka muhil duh tawh. Aniang, i tawng dan atang pawn a hriat vek alawm, muhil rawh. Keipawh hna tlem ka nei a, ka khawih zo anga ka mu ve nghal a ni mai. Mutui suk suk aw ka naute a rawn ti a. Ka lung hnur tawp. Hei, pangchang deuhin ka awm, ka sawi thiam lo. Umm, muttui le, ka ti a. Dini message min rawn thawn pawh chu ka chhiar peih tawh lo, ka muhil bawrh bawrh. Ni tin hian Dini chuan thu thar ni chiah si lo, Chama lampang hlir min sawipui ziah a. Hrehawm tiru deuhin ka lo ngaithla thin. Friday tlaiah dine out turin min sawm a, Dini tel lovin. Sawi tur ka ngah ve tawh em avangin ka rem ti a, min lo lam. Mahse sawi tan dan tur ka hre mai lo. Dini hi engtin nge niang le? A hmela ngennghawlna lo lang chhuak chuan min hneh tawp. Ka khawngaih deuh bawk. A, ka hre bik lo. Kei pawh ka buai vek tawh. Hrilh ka tum lai ni phal bawk si lova. An awm loh zia i hrethiam lo va nih kha. Nia, ka hrethiam ve tho mai. Ka thiam lo va ni. Dini kha lo biak that ve lek loh tur a nia. Ka lakah hetiang rilru a put hi ka ring lo lutuk alawm. I chanchin hlir a sawi bawk sia, ka ning e ka ti ta hlawl mai a. A lo nui. Ka block dawn maw ni le ka ti, a rawn ti a. Ngai lo, tha deuhin hrilh leh la, keimah min sawi tel chuang lovin ka tih mek lai chuan. Lalbi! Ehe, Chama pawh rawn ti hlut tu lam chu kan hawi rual thawt a, Dini a ni. Ka ham haih vek a, ka inthlahrung bawk si. Eng ein tih zawk a? Chama chuan a lo ti vat a. A mak ti mitmeng a zawhna chu ka chhang thei dawn lo, thluak hman a ngai. Ka hrilh lo che a, thinrim miah suh aw, ka zak tawp. Ka thianpa nen chhuah dun kan tum a, a lo kal leh si lova. Chama hi a rawn kal ta hlauh zawk alawm, ka ti tawp a. Chama nur hmel chu ka haider lui tlat. Tunge chu pa chu? A, i hre lovang, Bethlehem a mi a nia. Aman min rawn sawm a, engmah sawi lovin a rawn kal lo tawp. A ṭhing tak tak a ni. Tun en ngein chhuah zawk a, ka ti nghal deuh zat a. Nutei fapa Apuia nen a rawt tlat a, hei amah pawh tih pahin kan lam pan a lo kal mek chu a kawk zauh a. Apuia a tih fo chu a thlalakah pawh ka hmu tawh. Keimah ang rual vel tho harh vang ve tak a ni a, a hmel pawh a chhe lo khawp mai. Min inhmel hriat tir a, kan dawhkan chu an rawn kil zui ve nghal a, remchang an tih zawk vang pawh a ni mahna. Naktukah min chhuahpui hman ang em? In office ah tihfel tur kan nei a, min lo buaipui teh a, Dini chuan a rawn ti a. Theihlohna chhan tur a awm hleinem, boss, a lo ti deuh nghut. Kan inmelh zawk a, boss han tih vel kher. Apuia chu a tawng ve vak lo va, min melh leh zauh thin chu ka hre reng. Kan sawi tur pawh sawi zo hman lovin hun kan hmang ral leh ta chu a nia, a hahthlak thin khawp mai. Zanah Apuia khan min lo be nawlh mai a. Dini hian a sawi ziah che a, i chhiat loh zia lo sawi tel ngai lova a rawn ti a. Vak vak a, kan inhre ve chauh a. Mate, Apuia hian a sawi reng che a nia, ni daih ula, Dini leh bawk. Apuia khan a melh tai khawp chein ka hria, ka tai nih kha aw, Sama ve thung. Awi, ka buai, khawvel hi movie en daih ang. A tukah chuan Dini te chu a buaipui a, chanchin min rawn hrilh zel avangin ka hre ve. Ka thik thu ka ti lang ngam si lo leh ngaihzawng tak tak anga kan la inzawm chuang si lo laklawh kual vel lai hi ka ning a ni. Mahse a nuam ve tho bawk si. Zanah Apuia a lo leng ngei a, Sam a lo la lang lo se lang chuan ka be chhe miah lovang mawle. Mahse hmakhalhtu a nei tawh tlat. Thian angin ka bia a, titipui erawh chu a nuam phian. Chama erawh chu a reh hrih. Hun remchanga hmuh ve leh Apuia chuan min bem nghal mawlh mawlh a, a zak thei lo ang reng ka ti. Pangai takin ka hnar a, a rawn lang chhen ang tih ka hlau. Mu dawnah chuan Chaman min rawn bia a, an hna a laklawh thu te chu a rawn sawi luam a. Apuia a lo len thu ka sawi chuan a rawn thinrim vel a nih chu mawle. Dini lahin ka hriat tawh hnu tho an vawiin hun hman dan min rawn hrilh bawk a. Apuia chu chhang ve turin min nawr nasa, ka duh der si lo. A ka zin a nia, ka duh loh thu han sawi bawl chu ka hreh ve bawk si. Mahse biak thin ka neih hmangin ka tlip tawp a, awih tak ang maw? Chutiang chuan kan khawvel chu a kal ve bek bek a, Chama lah in a duh thawh tulh tulh si. A rawn leng zeuh zeuh a, aw ka la pawh chiah si lo va. Mahse ka awm dan a hai tawh chuang bawk si lo. Thil hrehawm tak a ni. Dini lah in Chama a beisei sang tial tial a, pawisa ka nei lo telh telh. Zan khat phei chu tlawnga kan kal tuma an pahnih thlalak dunna chu status ah hmangin Keimah ta bik tiin caption an siam a nih chu. Ka sa ve zawk thei. A kal thui ta lutuk a ni. Mahse kawng dang ka hre der bawk si lo. Dini status sawi hmu tawh em? ka va ti a. Hmu e, ka ngei zia hi a, a zak lo e. Dik tak chuan beiseina hi chu i siam sak ve aniang. Hetiang em em a han ngam pat te chu ka lo ti a. Ka hrethiam lo, ka be che hran lo va. Mahse inngaihzawnna lam hi ka sawipui ngai lo hrim hrim. A mak ka ti khawp mai kei pawn a rawn ti ve tawp a. An inbiakna hi ka chhiar fo. Ka mu chiah, kal dawn chiah, ei kham chiah tih vel bakin an inbe ngai lo. Tin, Chaman a biak hmasakna ka la hmu miah lo bawk a. Report petu chu Dini vek. Vawiin chu Hmuifangah kan leng dawn a, chimbuaitu kan nei tawh em lovang chu maw? Kan inbe tam lo na a, kan inhaw hran lo. Kan thleng a, kal an lo awm ve nual a, inngaizawng ang chiin a ni kan awm ni. Kei chu ka tuar thei tawh thlawt lo, hetia awm hi. I puang zar tawh mai ang, a rawn ti ta thlawt a. Ka hre em a ni, thiante bialpa chhuhsak ka ang dawn em asin. Aw, thil a ngaihtuah kual vak a nih kha, i chhuhsak hlen em? Mi thil kan chhuhsak chuan an ta lawm kan chhuh thin. Dini ta ka ni ngai lo va, amah zawkin min ta cheibawl vel mai mai a ni. Dini lakah engmah tihsual i nei lo. Keimah duh ka thlang a, ka duh che a ni mai. Ni e, a sawi dik ve reng. Mahse, Dini mai bakah midangin mak an tih dan tur leh min ngei dan tur hi ka ngaihtuah ngam lo va ni. Haw lamah chuan inngaizawng kan ni ta. Rilru chu a nuam chiah lo nain ka duh ve lutuk tawh bawk si. Min care a, min zah thiam a, min duat thiam tho bawk si. Kawng reh laiah a ding a, min fawp tur ringawtin. Ka nghah rei zia che hi i hrethiam pha ngai lo vang. Ka fawp dawn che a nia, a tih zawh rualin min pawt hnai a, min fawp ta ngawih ngawih. A thuk tak zet a ni. Keipawn ka lo kuah let ve a, ka fawh tur dik tak fawp angin ka inngai hmiah. A hreawm zawk zawk loh hle mai. Kan tlan leh hnu chuan, Kha Apuia pawh kha rawn leng tawh suh se, a ti a. Ka khap thei ni hleinem. Ha, chhuan lam siam mai rawh. A ho e, lo leng ve ang hmiang, kan ni chuang hleinem. Ka bialnu mipa dangin an rin hi ka phal lo hrim hrim. A rawn len lahin rawn len vei phal ngai bawk si lo, a ti deuh hmuk a. Dini bulah sawi dawn asin. Dini, Dini tih reng mai, ka kham, ka hne lutuk, a ti hluk a. Ka lo nui kiah kiah. A ti tau hmel vel chu tha tak a ni. Ka nun chu hlim khatin a hlim a. Mahse, Dini ka ngaihtuah chhuah chang apiangin ka ngui leh zel. Inthup thei loh chin a la awm ngei dawn si. Exam zawh ni a ni a. Kan bazar kual a, chama te kan tawk thut. Hmeichhia nen an ni. Ka nghing ve deuh. Thinrimna chi a ni bawk si lo. Kan inbe luam a, kan inkalsan nghal. Mahse, kei aiin Dini a tum lian zawk. A bialnu chu nih ngei dawn kha a ti deuh nghat a. Hmana a sawi kha maw? Ai, ni lo. Nizan hmasa mai khan bialnu a neih thu a rawn sawi leh alawm. Amah be tawh lo turin min ti a, a bialnu in min thi ka hlo vangin. Min hrilh si lo va. Nia, hrilh che ka tum lo pawh a ni lo, a ti ringawt a. Nia, Din, i rilru tin a lo la. Chama lo pawh hi midang i hmu dawn tho va. Bansan mai hi a tha in ka hria, keimah inhaw chungin ka ti. Nia, ka tum ve nasa lutuk, biak loh hi a har em alawm, a rawn ti ve thlawt. Block hmak la. Nia, chu chu ngai. A hlim loh zia ka hre chiang khawp mai. Zanah a lo leng a, ka hmeichhia kha a ni fanu phai a awm reng thin a lo ni. A hmaa a phone ka check na vel an inbiak dan ka hmuh tawh avangin ka thik lem lo. Ka chanchin leh kan dinhmun khirh zia te a lo sawipui ve a. Chuvang a nia, vawiinah pawh khan min hria anga a awm duh bik miah loh. Dini kha a awm ve sia. Dini nen kan inbiak dan te ka hrilh ve a. Ka khawngaih lo pawh a ni lo. Mahse tuemaw chu kan nat a ngai tho tho dawn a rawn ti a. Chutih lai chuan Apuia a lo lut. Pangai takin kan inkawm ho va. Chama chu Dini nen in intithiam lo vem ni? Chaw pawh ei duh lova a tapin ka hria, Apuia chuan a rawn ti a. Intithiam lo tur pawn kan inngaizawng lo va lawm. Ka sik vawt vawt, a hre lo der hmiah. Ehe, in nia maw ka tia, a van mak a ti nuah nuah. Bialnu ka nei alawm a lo ti leh hmiah a. A sawi zawm ka hlau lutuk chuan thu dang ka lo sawi khalh tawp. Min melh no vak lo leh nghal. Mut dawna ruaiah kan inhau hrep a. Apuia laka kan relation zepah min ngai a, ka duh ve vangah a ngai. Keiin Dini ka ven thawn vang tiin ka sawi a, kan inhnial ve nasa. Mahse a mipa zawk na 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 chu a tlawm zawkah a tang leh thei ta a. Kan inmang tha thlum ve thei hram a nih kha. An inah te pawh min len pui tawh a, an fel hlawm khawp mai. Mahse ka zak, an hausa bawk si. Dini hi ven thawn theih loh hun kan la nei dawn a, chu hun chu ka huphur a ni. B, i thiannu hi damdawi inah kan kalpui a, i la hriat loh takin ka tia ka rawn hrilh che. Dini nu in a rawn tih chuan ka phu zawk mai. Rang takin ka chho ve nghal a. Ka lo ngaihsak tha tawk lo chu ka inthiam lo ngawih ngawih. Chama pawh chu ka hrilh ve a, rawn kal ve a tum kha maw? Dini chu a lo mu deuh hlun a, a khawsik reh thei lo avangin an lo kalpui hi a lo ni. Chama hian tel ve na a neih ngei ka ring. A muhil rih a, riahpui ka tum bawk nen. Chama nen kan thutpui a. A chhungte erawh chu mamawh lamin an chhuak rih thung. Chutah a rawn rum ṭiah ṭiah a, a lu ka dawm vat. A rawn meng diar diar a, Chama chu a melh ta vawng vawng a. Chama awm ngaihna hre lo chu ka khawngaih tawp. I ril a ṭam em? ka lo ti vat a, a lu a thing. Chama hi biak ka duh a falin a rawn ti sap a, ka hrilh hai tawp. Ka chhuak ta a, ka zau thau deuh. Eng tak sawi ang maw? Chaman min lo koh chuan ka va lut a, Dini lungngai hmel chu hmuh a va han hrehawm tak em. Chama pawh chuan helhkam nei hmel a pu ve tho. Mahse Apuia a rawn lut ta hlauh va, kan boruak a rawn ti zangkhai ta. Zanah chuan a khawsik chu a awm tawh lem lo na a, a muhil hlei thei lo. Mate, ka lo hmangaih hle a nih dawn hi. Khatia bazar a ka hmuh dawn atang khan ka ka ah hian engmah a tui thei tawh lo. Ka na lutuk, ka be chak si, ka be ngam bawk si lo. Hei hi hmangaihna chu a nih ngei dawn hi. Mahse ani chuan bialnu a nei si. A bianga mittui luang zung zung chuan min va han ti re thei tak em. Ka inhum ruh a, ka thian tha ber, ka tana ui nei ngai lo. Pui ka ngaih laia tlan chhe ngai lo hi ka phatsan ang maw? Ka thei lo. Ni lo, ka tawpsan a ngai. Ka pe thei lo a nih pawhin ka chhuhsak bik hauh lo vang. A tukah chama ka be nghal a, kan inhmu nghal. Khatia a fala an inbiak khan Dini chuan vawi khat chauh inngaihtuah tha a, a thinlung hrethiam turin a lo ngen a. Ani erawh lungpui ang maiin a khauh fun thung. Bialnu a neih thu bawk lo cham khum leh a ni awm e. Cham ka thei tawh lo, tawpsan mai ang, ka kalpui thei tawh lo ka ti thlawt a. Tawpsan leh hni hne turin ka zui lo che. Tawp mah la ka tawp ve dawn lo a lo ti chang fak. Ka thian tha ber mittui a far asin. Heng zawng zawng phenah hian kei a thian tha ber hi ka awm tih a hriat chuan a dam khaw chhuak zo lovang ka ti ve a. Hahdam teh Bawihi, Dini chu a thi lovang. Mahse tlem te chuan in inthian thatna chuan a tuar ve deuh dawn a ni. Chu chu a lawm ka duh loh chu ka au a ni ber mai. Relax Bawihte, ka hrethiam che, ka hrethiam lutuk che. Ka ngaihtuah lawk vek tawh. Inhuamna a innghat. September thla atang hian training te nau ka hmachhawn dawn a, Delhi ah ka chhuk dawn. Nang pawh ni lo zir zo ve chiah ang a, ka rualin i chhuk ve ang a, duh leh eng emaw i zir ve ang. Tichuan tibuaitu kan nei tawh lo a ni mai alawm. Kum khat kan awm hnu chuan Dini pawh a lo dam tawh ang a, engkim a tha vek tawh ang. Umm, a tha em? a rawn ti a. Ka melh deuh kawk a, ka thaw hap ringawt. He pa hi ka duh tawh lutuk bawk si. Dini pawh damdawi hmanga mumal taka enkawl a han nih takah chuan a tha chho ve zel a. Apuia pawhin min la rawn hnar ve reng mai. Kan thuruk a hriat chhuah hlauin kan be chhe ngam bawk si lo. Tichuan hun a liam a, Chama nen pawh kan inhmangaihna a pung deuh deuh zel a. September kan chuangkai dawn ta. Min nawr nat em avangin ka nute ka sawipui ta nge nge a. Zep hni hne kan nei ngai lo bawk a, a chin chhuakin engkim ka hrilh vek mai. Min hrethiam a, min khawngaih bawk. Tin, Chama hi an iai lem lo. Tichuan Delhi-ah chuan hna chhe te thawk tur chuan ka liam thla ve ta a. In kan luh a, ka chhungte bulah erawh chuan hostel a awm angin ka insawi. Nupa angin kan awm ta chu a ni ber e. Kan induh tawnna a nasa si a, kan inchhir miah lo. Kan hlim em em reng a ni. Dini nen pawh kan inbe zeuh zeuh a. Bialpa thar a tawn thu kan hriat nia kan hlim zia kha. Kei ai mahin chama a hlim zawk hial awm e a. Thlaruk zet kan awm hnu chuan ka ruak ta lo nge nge a. Ka mang ang ngei mai. Mahse ani erawh chu a lawm tih ka hria, ka ngei bawk si. Chho en ha chungin, I thil tih hi engtin nge kan tih dawn? I hur vang a nih hi kan ti chiam a. Mahse min nuih suk duh chauh. Ka inrin hmain min pawm kang lawp a, min virpui chiam, ka rak tuar tuar. Ka ta dik takin i ta a ti a. Kei pawh a ruk tak chuan ka hlim ve tho. Ka nu te ka hrilh hreh em em a. Mahse a man engkim a ti ta vek. A thil zir a zawh law law hun a man leh mual inhlan turin kan inberem ta kha a ni. Dini chuan kan chanchin chu a lo hre ve ta a ni ngei ang le. Bi. Ka thu hriat hi khawvelah mak ka ti ber ang. Min lo bum char char a ni maw tih chu. Min ngaidam rawh Din, kawng dang kan nei thlawt lo va ni. Tihnat che kha kan duh bik lo va sin. In la hre viau ang tiin min block ta hmak a, a va hreawm ve. Ka tawrh tur a ni tho va, mahse ka na viau tho. Nikhat chu ka pum a nuam lo deuh a, ka mu. Chama a lo la haw dawn bawk si lo. Nau ka chhiat mai ang tih te ka hlau ru viau. A rawn na tulh tulh leh nghal a, ka call ta nge nge. Thlansa phul kaiin a rawn thleng a, hospital kan pan chuk chuk. Ka hlauh ang nge ngeiin ka nau pai chu thla thum tlin nan kar khat a la ngai ang tihah chuan a ral ta. A awm ta lo. Na ka ti ngei mai. Doctor te chuan ka pum chhunga damdawi, nau tih tlak nana an hman thin an hmuh thu an sawi a, a ngaihna ka hre lo. Chama a thinrim a, min mawhchhiat vek. Kut min thlak duh hial khawpin a thinrim. Chutiang damdawi ka ei loh thu bak sawi tur ka hre si lo, mak ka va han ti tak. Mahse mut hmuna ka ngaihtuah ka ngaihtuah hnuah ni hnih liam ta a ka hna a ka kal. Ka haw lamin ka Mizopui, ka hmelhriat tha em em Zoremi te nen thil kan ei kha ka hre chhuak ta a. A tirah ka ring hlel a ni lo. Zoremi leh Dini hi an pa te unau an ni tih ka hriat chhuah tak avangin a nia ka rinhlelh tak ni. Khami ni ber kher a Zoremin tih tak zet a thil eipuia min sawm kha mak ka ti a. Ka nei hmain washroom ah ka kal kher bawk si. A chiang tawk viauin ka hria. Chama ka hrilh a, a ngaihtuah ve vung vung mai. A tukah Zoremi a lo va hmu a. Advocate ngang a ni bawk a, a dawp thiam nasa mai si. Ani chu a lo inpuang ta vek a. Dini tih tir a nih thu te chu a sawi ta vek a, a rap thlak hian a. Chama pawh chu ka lakah a thinrim ta lo. Mahse ka rilru chu a na thlawt. Dini chu biak ka tum a. Mahse Chaman, a sar hu lai chuan ngawih chuh rih ang. Kan haw tep tawh tho va, hmaichhanah kan la sawi dawn nia a ti a, ka insum hram. Kan haw chhoh nan ni li lek a awm ta. Ka phur rualin ka huphurh bawk. Ka insiam ni tin a, Chama nuih ka ti za thin khawp mai. Ticket te pawh chu kan book vek tawh a. Zan inah hian dinner min leisak dawn a, ka nghak mek. Ka inpeihna a rei tawh mai. A ni leh ni lo angin a rei ve phian a. Ka call a, a off ve leh tlat bawk si. Chutih lai chuan ka phone a rawn ri a, ka la vat. Vai tawngin a rawn tawng a, accident a tawk a tih thu chu ka tlu thlawrh mai. Engkim a thim vek. Ka harh chuan Zoremi leh a thiannu ni awm tak leh vai thenkhat an lo awm a, an hmelah chuan helhkam lian tak a lang a ni. Ka tho va, khawnge Chama a awm ka zawt a, Tuman min chhang lo. Ka au vak vak a, mumalin ka awm lo va ni. Kan thenawm vai ho chuan min lainat hmel zetin min en kuau hlawm. A tawpah Zoremi chuan hreh hmel zetin, U Chama chu damdawi in atangin a bo, a ti ta a. Dawt muhlum a nih chu, ka rilru chuan a lo ti thung. Truck nen an insut hnu khan hospital ah an hruai a. Mizo nurse a awm ve a, min lo hrilh avangin ka va kal ve a ni. A hliamna viau na a a dam chhuah ka ring. Ka buaipui nghal vat a, mahse amah erawh chu a harh lo. Doctor ten buaipuiin an sing sa a, keipawh nangmah hrilh turin ka lo kal a. Mahse i lo tlu reng a, nikhua i hre bawk si lo. Chuan i rawn harh hma lawk khan ka thiannu nurse chuan u Chama bo thu min rawn hrilh ta a ni. Ka tap lova, ka nui hek lo. Engmah tih tur ka hre lo. Zoremi chu ka nau pai lo tih tlak avang khan a inthiam lo va, tha takin min buaipui a ni. Mahse ka bialpa hi khawiah nge a awm tak? Dini thil tih leh bawk em ni ang? Zoremi erawh chuan Dini thil tih chu a nih a rin loh thu a sawi thung. Theihtawp kan chhuah a, Chama chhungte leh ka pa te pawh an lo thleng thla ve ta a, kan buai tak zet. Kei chu ngaihtuahna mumal ka pu thei lo va. Chama chu hmuh leh ka inbeisei tlat a ni. Tin, ka pasal a la ni ngei bawk ang. Hmangaihten min phatsan chuan hmangaihtu hian engmah pawisa ka nei ngai lo. I pasal hual hi ka ta a ni tawh e. Number hriat ngai lo atangin message ka dawng a, ka call a, a off leh tawh. Dini, Dini ngei a ni. Tunah inbeihna a thleng ta, indona chu. Tunge chak zawk anga, tuin nge hnehna chang ta ang? Tunah chuan ka hmangaih ber nei let leh turin ka pen chhuah a ngai ve ta a ni. Hmangaihtu ve tho ka ni a, ka chak ngei tur a ni. Tichuan Mizoram lama haw turin kan in chu ka chhuahsan ta a.